Pu Zaliana Kawlbem tawnhriat kan ngaithla leh thei dawn ta e. Mi sawmli rual velin Krismas tur chawhmeh zawnga an vah chhuahna a thil tawn an thawm hriat mak te leh savam seh rapthlak an tawn dan te leh an haw lam kawnga an thil tawn mak te kan ngaithla thei dawn a ni. Tunei lo ngaithla ang. Paza chibai le. Aw chibai le. Hei inkawmna kan han nei leh thei dawn a, tun tum chu in Christmas na tur nge niang ka hre chiah lova, khami ram chhuak mi tam tak mi sawmli vel bawr in nih hmel a, khami in a in haw lam in thil tawn te leh kha part hmasa khanin i thianpa Savawmin a seh chungchang kan ngaithla tawh a. Chuan khami savawmin a seh chungchang kan ngaihthlakah khanin thil sawi kim loh kha kan lo la nei viau mai bawk a. Tin chu lovah i haw lamina motor kawnga i thil tawn ang chi te pawh kha khang te pawh kha kan lo la sawi lang lo va. Khang te kha min han hrilh chho leh dawn mi kan ti. Nia khatiang te keini ang Thil tawn hi chu a ropui lo khawp a, Christmas nge ni aw Good Friday zawng nge ka chiang chiah lo a, a rei tawh a, sawmriat chho vel kha nia maw? Khatiang hun lai kan tawn kha ni daih tawh mai a, kei phei chu silai pawh ka la keng lo a khang lai kha chuan a sahual zawng kan tia, a hualtu te kan tang a khatiang zawng khan. A Kohhran hian pasal tha ho tihhlim nan hian Kohhran hian an rawp thin a, ruai te kan theh ve thin avangin khatiang tur kha sazuk te pawh la tam a khang lai te kha chuan kan hnawhchham tam lo a. Khatia han ram bak khami ni kher kher kha chu kan hnawhchham a, khua atanga kilometer li bawr vela kan Ram bak kan haw kha a khua tlai tawh em mai te kan haw kha kilo kilometer hnih leh tlem vel a nih ka ring a hetah khan kham ko chungah hian chawlh hmun hi a awm a khami hnuai kawng ngil lai taka an kal lai khan kan chungah a ko chung kha chawlh hmun a nia khatah khan a naupang An rawn tawng rit ta nawk nawk mai a. Khai a kan hnawh chham sia. A khai min rawn hmuak hla ang reng bawk sia naupang an nih hmel sia. Naupang thawm ang bawk sia. Kan tia a hmasa ho pawh khan an ti thaw keini mi sawmli bawr velah chuan hnuhnung lampangah khan ka kal a thei phei chu. Keini pawh chiang takin kan lo hre tho a. Mahse an chho chawlh hmun khan Pham ko tlang khan an chhuak chho kha. Tumah khan lo awm si lo. Tan let leh dial a ni awm ve kha kan ti mai a. Kha kha an kal zel kha kawt chhuah khan khanglai kha chuan inhmuah hi kan uar khawp a. Kan hlawhtling pawn tlang kan thlir a kan ri dam dam a. Hla do nen kan bei thin a nia maw? Khatiang a kan tih kha. Kawt chhuah min lo hmuak kha. Naupang ho khan rawn tlan let leh vek em mi an ti a. A tlan let tur pawn tumah an rawn kal hlei nei em an ti a. Ka ti khan naupang an rawn tawng bawk sia kan ti ta theuh sia. A midang a tu kan thiante dang pawh khan naupang tawng ngei chu nih kha maw nei a sawi chu kan chiang lo na. An rawn rak tha nawk nawk sia. Kan awmna atanga na chiang viau asin maw le te kha an ti a. An kha chiang mai mai kha tun hma hun helah chuan tih tak thil tawn ve zawng an ni mai a, ramhuai zawngah phei chuan maw? A ni khalai vel kha i a hma hrim hrimin mi in sawi sepna ang chi ten nei tawh em? Khawtiang sawisep em em chu ka hre lo a, mara chu tun hma a khaw hmun hlui deuh reuh chu ni in kan hria maw? Khalai tak kha hei lungphun tih te in hmun a ang mang aw hei chu in hmun rih han laihzawl deuh ang mang e a lenam danah te kan tia khatiang hmun kha nia maw? Kha kha tunah chuan le khang lai khan kan ran dahna hmun a nia Lawibual, Lawibual hmun kan tia, hmunpui te kan tia. A tunah phei chuan hei uaime ram a loah uaime in enkawl na ramah hian ram ngaw hian a awm a. Kan ram ngaw neih chhun pawh a ni tawh mai a khang lai vel kha chu maw. Aw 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 a nih tak chu. Par hmun te pawh a awm a khatiang kha ram nuam deuh ah chuan tunah chuan ka chun tunah chuan leh a khawlai leh tawh ang reng a. Pawt tang hnai te a nih bawk a maw. Tin, hma kha chuan khatiang midangin an sawi sep chu ka hre lo marawh chu hei khami a piah khami tawlhmun kan tih chung chiah kha hmun zawl a nia Thangko chung kha khatah khan nawi bual a awm thin a khami piah ah khan kawrpui a awm a tui te pawh a thalah pawh an kang mang lo hi a awm a khami kamah khan Englo sasua kan piang chi kha i hre ngai emaw ni? Sasa kung hi. Aw hre ngai. Ka piang kha a rah duh khawp mai kha kha sakhi te sanghal te khan an tlan duh a tun hma deuh pawh khan kan chang reng thin a. Khang a kan chan hi chuan ah Kei ka chan hi chuan ah thingthli thawm hi chu awm duh khawp mai a, hemi a kawr hnar lampangah hian. Aw, va mak ve. Ka tiang kha thing kha chu a kau tla nge ne tlu nge mawni a ram ngawng durpui pawh ni chuang lo khan cha kan chan hei tlai lam dar thum dah early bawr vel a kan chan a thimhlim vel hian Thawm hi chu awm deuh nge eng hle a. Aw. A kei hi chuan engah vak ka lo ngai na a, thing tlau tla nih hi. Thing vak tla te nih mai mai dawn hi te ka ti a. Mahse ka thiante ka chuan no sawi pawisa rang reng khawm e. Aw. Ka lai chan che thawm awm duh teh mai nia. Te khan ti mai mai thin a maw? Umm, an lo hre ve tho thin a ni maw? Nge a, kei chu ka sawi lo zawk a, midang khan an lo sawi thin a kei chuan ka chan apiang chuan khatiang thawm eng eng emaw chu a awm a, mahse Han fiah dawn mai la, a fiah tura thing kau tah leh thing tlu kha hmuh tur a awm lem chiang si lo maw? Umm umm. Khatiang hi a awm ve ni. Umm khatiang kha chu tlem a ram hnuai a thawm danglam ve deuh nei duh chuan awm a ni mai awm aw te chu ka ti ve mai mai. Aw aw a ni ang. Tin a piah khan sih te pawh kha a awm ve tho maw? Umm. Tiang vel kha a thawm han sawi tur hi chuan Awm ve deuh duh chu niin ka hria. Eh, tiang hi chu khaw tinah hian awm a nih hi. Ram, ram mi ina an duh bik mual ang chi te, ram ang chi te maw? Aw, aw. Hetiang hi chu awm tlangpui a ni. Chuanin kha i pan hmasa pawh khan kan lo sawi nual tawh a, marawh chu a zul zawpui chiah tak tak kha kan lo sawi lo nia. I thianpa Savawmina a seh chanchin kha A bul deuh hlek atang khan min han hrilh chho la chuanin kalkawng ei thil tawn ang chi te pawh kha maw? Khang te pawh kha an han sawi leh dawn a mi? Aw, an sawi ila a tlangpui te chu sawi ve leh thuak thuak mai mai la maw? A khami tum kha ti mai la kan feh tlai lam haw tur kan lo ah mai vel kha savawm khan a bei nasa ang reng khawp mai a. Khami kha ae khai i chhui ang kan tia kan han chhui kha a chhui kan tum tak ah khan ka thianpa fapa kha auto khalh thiam a awm a, an nin auto an nei a kein tractor te a tractor kha lo khalh haw lak hei auto hi a tuanna tha zawk deuh te nin kan lo keng mai nge kan tia ka tractor kha ka thianpa fapa kha kan khalh haw tir a maw kha kha kan han chhuak ta ni mahse sarual hnu kha kan hmu ta sia sarual hnu kha kan han chhui a Vawi hmun khatah kha chuan kan kap ngei mai sanghal pawh kha mahse tlan daih mai a savawm hnu kha tha ang reng khawp mai a savawm chu tawn thei ngei dawn ni hi te kan tia a sarual hnu awm bawk si a eng pawh ni se a tlai tawh bawk sia sa han tlan dawnin a ram a hla ang reng bawk sia pel a pelin pel mai ang aw ka tia a kawng ruh deuh reuh A kan ram pah kawng ruh deuh ro awmna mualah khan ka thianpa kha a he mi mualah hian chho mai lah. A kei a ral leh lampang ah hian ka hetah mawngah ka pheng a, a ralah ka rawn chho ve mai dawn nia. Tlai lam sa pel hun a ni tawh tho a ka tia. Khatia ka ti kha ani kha chho a chho ta mai a, kei kha a mawngah khan ka phei a. Kawrpui pakhat ka kan a, a ral khat mual kha kan thleng chho chiah kha. Ka thianpa thawmhnaw ah khan silai kha rawn ri ta thang mai sia. A savawm a rawn hram. A ni rawn au bawk. Keimahni ka thianpa nen kha chuan kan awmna kha a kar a hla ang reng sia maw? Khami a kar hla tak karah khan thiante thawm hre phah ang reng si khan kan awm sia. A awmna lam pan khan Ka tlan ta lo mawle chho deuh ti tih khan tikhan an thawm kha a na tur tur mai se kei khan e kai lo mang ang rai rai chu ka rawn tlan nia ka tia a pik bawk si tur pik deuh reuh kha a karah khan fing khat kha awm bawk sia maw khami fing khat vel han pal tlang kha a huphurh awm ang reng si mahse loh theih loh khan Ni kalna mumal pawh hriat hleih theih loh khan a chang leh a pik hnuai ka lut a, chang leh chungah ka pal thlang a ti khan a hmun khan han thleng hnu kha chuan a savawm khat tlem kha chuan lo in sa seng deuh a, kei kha inring tak khan silai nen ka in chhawp a, ka thianpa kha ka koh zel kha, khami ka koh thawmah khan Tlem in a lo insa seng a nih ka ring la. Aw aw. Kha kha ka thianpa kan hmu chiah kha. A ni kha lo let reng mai a, a lo che hlei thei tawh si lo a. Aw. Kan kuah chawt a. Khatia kan kuah chawt kha. Ai engei tha em khatia. Ai ka zia e a ti mai a. Kha kha kan bulah khan khatia kan han tawng takah khan dawnghung pakhat Vel kha chuan min dang ang vel chu niin ka hria. Khatah khan a savawm kha rawn inhrosa leh sia. A mi rawn inhrosa kha an ka tia kei ka thin a rawn thawk ve. Ka silai mu kha phawrh sawk sawk a, pahnih ka hum a ka thun bak ka thun lai bakah khan kap mai ka tum a, ka hmut mai thei si lo light kan phawrh kha. Ani kha rawn inhrosa ang reng sia ka Kah mai kan tum kha ka hmu thei ta si lo kha. La kawlh thei viau nih dawn hi a hliam ang reng sia. Ka thianpa bawi sawm a ngai bawk sia han khawi leh min rawn a rawn chet ve leh chuan a ka thianpa bawi sawm tur awm lovin kei pawh min khawih thei chu ni bawk sia. Engtin nge ka tiang ngawt tia ka inngaihtuah fim leh thei hlauh a. Ka thinrimna kha khan beng dai deuh hret a. Umm eng pawh ni se a thiante chhan nana a sat hliam han beih ai chuan a ni hi che thei tawh si lo hi han insaseng pui la a tha zawk mai awm aw tihna rilru kha kan nei leh thut kha ka thianpa kha kan paw lawk a a ram tlema hei thawh bua tlema lo chep tan deuh reuh lai kha ni sia. Ka tah khan chho zawng khan tlang dungah khan kan inpawt chho ta a, meipui fing awm vel khan a inpuak ah kha chuan tlemin a savawm khan min rawn zui ta lo a nih hi tih kha ka rilru a awm a, tlemin kan thlamuang deuh a, chu bakah hmun khatah khan an chawl a, chawl lo theih loh khan kawng a lo pik tawh sia, a ramhnuai kha a lo pik tawh sia. A engpawh ni se thian a dian lo awm tawp teh kawng hi kan vai phawt angai ka tia a tia kawng chempui nena kawng khan vai thawt thawt kha inchhung dung chen vel awm kha an vai kha ka thianpa chu kan pan leh a mahse khami chhung tawi te ah pawh khan ani kha lo rum nasa deuh tawh sia ka thianpa na tuar nen ani lo thlabar deuh bawk nen tikhan kan in chhawp chho zel a tikhan ani kha ka ta tang kha chuan a khuak te kha rawn si khat tih ngaihna a damdawi kan neih chhun a lah kha na chhawkna Silai mu bawm a mi te mai kha ania a dang engmah kan nei bawk si lo a. Tin a hliam kha kan en thin a, a hliam na ang reng bawk sia. Mahse ka thianpa hi a chhel khawp a maw? Khalai khanin a englai nge hliam tlangpui le? A hliamna kha a tlangpuiah chuan ti mai la, a ram tin han ti ngawt ila. Khami kha a dik ber lo vang a, a hliam chu tam a. Mahse, hemi a chawn ti tha lai maw? Thalai kha a seh a, a ding lampang kha a malpui ti tha laia a hliamna bawk a. Tin, a a ban puam ah hian a ding lampang tho kha hei a hliamna bawk a, hei a ban puam bakah ih a hmaiah ih ti mai la a a sawi chu a hrawm viau na chungin a ka te kha a ham thler maw? Eh, a van daih nat awm ve le aw. Umm, chu bakah ih a mit lehlam pang kha a ker chhuak bawk a. Eh, khai le aw. Ti mai ang, a lu vun kha a zat ve deuh thaw kha in hi ka. Ehe. Tikhan ih ti mai la A ha te pawh kha, a ha pui te pawh kha a tla rum tak pawh tin a awm a tul velah hian tia a ham na maw? Khatiang te pawh kha awm tho a. A va hreawm dawn bile aw. Tin a mit mu kha chu a ker chhuak tih chu a chia khawp mai a, a ker chhuak a mahse a hranin a tla lo va, hun nen a la inawh thei a. Mahse, khami kha kan inpuak zawng khan patling leh patling han inpuak takah kha chuan hetia lupun rawn uai han tuamna leh eng emaw awm si loh khan hmai nen khan a mitmu rawn inthen vel kha a intawk chiah mai a. Khang te kha thil hreawm, han sawi hreawm tak mahse kan tawn kha ni miau sia. Khatiang kha kan tawn dan a nia. A va lei nat awm ve le. Khatiang kha hliam dan a nia mahse nichina kan sawi leh sawi hnu a kawng a ram pik chungchang vel te kha sawi zawm ta mai la. Hian inchhung dung ten vel kan inpuak kha chuan ani khan la ti lutuk kha kan innghat zel a tikhan kan chawl vang vang zel a. Chu bakah a kawng pik a ramhnuai pik lutuk kan tawn kan tawn a lo fing khat zet tur hei tin hnih hmun tiang vel tur kha chho zawnga kan han tawnna tur khan kawng kha sah zel a ngai a. Tikhan thui lo te te khan kan innghat a tikhan kawng ka sat chawp zel a tikhan kan inpawt chho zel a. Hnatia khan ti kha a chul ka han pel chiah kha hei ramngawt chhung kan han thleng kha Rongal hmun, Rongal i hre tho ang a. Aw aw. Hemi Zoa awm ang chi Rongal chang kha deuh deuh mau chi khat a ni mai ang chu. Khatiang hmunah khan a hnuai a thenah a hnuai a luh theih a, a thenah chuan lo pik vek a khang te khan an vai chauh zel a tikhan. Khan khala a kawng ruh deuh khan pawh dawn khan hmun khat laiah khan ih a hma kan ram vah pawh khan vangvat tam lutuk na hmun tih mai ang a panga paruk kan inzui pawh khan ih hemi leipui fing ang vel hi dam lampang hawi deuh a awm kha a tam duh a khami khan tawn tur kha ka huphurh sia tlemin khan hel pui deuh a. Ka te khan helpui kha tlemin a kawng kha a rawn fan ta deuh a, deuh hrat a. Khami kawng ruh ka han chhuah atang kha chuan leh kawng sah kha ngai ta lova kan tawn tlang sa nih tawh avangin mahse kan han inphuah kha kan inpawh hlei thei vak lo a tia kan han inphuah pen li nga vel kan inpuak khan ani kha tal pit zel sia. Khatianga ka han ti kha Vawi khat phei chu a zawn laiah khan a tal pip ta si. Chutah khan chawlh lo thei ni tawh si lo va. Han inpuak leh dawn khan patling leh patling han inpawh tur kha chu kan buai ang reng khawp mai a. Min han pawt tur kha ani khan min uai a, kei a pawt tur zawkah kha kan zangthal leh deuh ti tih thin sia. Tih ngaihna awm lo a nih hi. Ka tia pawh ni se ka tia a zakah hian ka la a ti hian ka tung ding tawp a, eng emaw tih tih khan ka inpawh thei ta tawk a, ka ti khan. Zan rei a ni tawh a, dar kua leh dar sawm inkar chho vel kha a ni tawh sia khangah te khan. Ka va mawng an thlak dawn ve le. Chutah khan a han puah kha, kawngpui kha a han chhuak a, kawngpui kan chhuah pawh khan kan la inbe thei tih lah a biak tak chuan mumal takin kan inbe thei lo na a, ani a rawn tawng chiang lo deuh a rawn tawng te hi chu a awm tho a. A motor seat ah khan thut tir kan tum kha a rawn tal pi zel sia. A body ah hian i rawn mu mai dawn mi ka tia a body ah hian kan tah leh a kan mut tir zet a an tlan tur motor ka han start chiah kha a seat ah ka rawn thu ve ang a rawn ti leh thei bawk sia maw a tiang khan a motor seat a thu leh tur khan an pawm lut leh a motor seat ah khan motor seat ah chuan inhneng rialin an thu ta a a motor kha ka khalh ngai miah lo thil kha ni sia two wheeler pawh vawi khat mah ka khawih ngai loh kha ni sia two wheeler nen khan auto te kha chu khalh dan kha lo inang deuh ro sia Kan risk ta lo mawni. Kem khat kan tlan hma, kem chan ve vel kan tlan tan piah khan kan hma lama i ramri kawn kan tih mai kawngpui rawn chhuahna ah khan motor light ni ngeiin ka hria a rawn eng tha ang reng khawp mai a, tihian a rawn chhun tlang ruih in ka hmu a maw? Khami kha engpawh ni se ka lam pan a rawn tlan an ni bawk a, engpawh ni se ka tawh hun chu ka side a awm lo chiang maw aw kawng lai tak ka ding ang a, min puih theih dan an nei hrim hrim ang, phone emaw eng emaw tal an nei ang ka ti a, mahse a han tlan a khami kilometer hnih vel kha nia ka nin ka hmuhna kha ral atanga ka hmuhna kha maw mahse Khami hmun ka thlen pawh khan tumah tawh tih reng kha ka nei ta si lo va. Tikhan tlan zel a khami kham kawn atang khan kilometer khat awm vel kha te kham an tawn tlangna hmun kha nia kawng kha a che ang reng a, a zim ang reng a, a diak bawk sia. Khami kham rek sang lai hlawm takah khan kawng a chhe si a. Motor dahna kha khuar si auto kha chuan a kar ve thei bawk si lo a. Khami a ka han tih kha a motor ka khalh ngai lo tih takah first gear in ka tlan a speed thei bawk si lo a a kawng thlang lampang kha a rawn in paih thla ta kawng Thlang khuarah khan kan tang ta tlat mai a. A va mawng an thlak ve le. A mawng an thlak duh ang reng. A motor han ti la a pawt chhuak zo tawh si lo. An nawr dawn ela a lo control tu awm loh kha chuan a theih bawk si lo. Eng pawh ni se hei a dang chu pun a ngai ta nge nge ni hi ka tia. Ka motor seat ah khan ka khar khum hmiah ka thianpa kha. Khatia ka khar khum kha hei kan tanna atang kilometer khat leh chan ve velah khan hei kawng sial ho contractor leh hnathawk ho kha an awm tih kha ka hria a. Kha mite ko tur khan dar 11 bawr velah khan ka thianpa chu ka kalsan ta nge nge a, ka kalsan tum lo. Mahse kalsan loh thei ni ta si lo a, khatia mi han nghah ngawt dawn kha chuan eh hei zan rei tawh ah mi an rawn tlan ta awm si lo ka tia, midang pun tur chuan ka tlan ta ringawt a, kilometer khat leh chan ve vel a mi kha mi kha an pun ta, mi pathum khan lo riak a kha, mi pathum khan rawn kal a, kha kha A hmun kan han thlen hma khan a mipa hlir kan ni bawk a, enge mipa chu mipa kan nihna a rawn lang leh nge nge dawn nih hi, amaherawh chu mihring kan inang lo va, thisuk neih te kan awm chuan ka thianpa chu en kher lo la, neih lem lo chuan a pawi chuang lo a, ka ti sauh sauh a, ka mi ko a te pawh khan a mipa kan hi a lo awm hman tia. Hetiang naupang chu awm lo tur a ngai ang. Mahse a hmun kha han thleng kha a motor seat an han hawng chiah kha an rawn hnung tawlh ta dawm a, an rawn pe chhuak ta thawt mai a. Ka thianpa Hmai vel an han hmuh kha maw a hliam vel. Kha kha motor auto khalh thiam kha pakhat kha lo awm hlauh mai a, ani khan nangin rawn khalh la keinin kan rawn nawr chhuak ang e kan ti a. An nawr tum kha pathumin kan nawr kan nawr chhuak em em ang ka ti a. An nawr tur kha pakhat kha a che thei ta reng reng lo mai a. A lo ding khawng ta reng mai kha lo nia. Ka tiang te kha ania marawh chu midang pakhat khan min nawr pui thei ta a, ka han nawr chhuak ta mai a. A bulah pawh khan an thu ngam lo a, kei kha chu leh a bulah khan ka thu ka mal kha ka kham tir a tir ka thianpa chu. Han Kan kal pel hnu thil han sawi leh ta lawk ila kan kawngpui kan chhuah a motor a kan chuan a khan thlan atanga kilometer khat kan la an la tling lo deuh ang tih ah khan ka thianpa kha a biak thei ta lo hrim hrim a a hnuk kha lo chat der tawh kha lo nia. Khangah te kha chuan rilru mang anna pawh ka neih chiang na a a tulna in min deng a ni bawk ang a. Pachan ngai dawn alawm. Aw ni se. Min chhang duh tawh bawk si lo. Ti hian tha takin mu rawh aw min ngheng rawh aw ka ti mai ti kha ka in nghen tir mai a. Ti khan ka han tlan a. Kha kha in lam han hrilhna tur khan phone kha ka lo keng bawk si lo. Mahse khami mi ka pun i kawngpui atanga kan khawpeng kan chhuak chiah kha kan khua te kha khaw lam pan tur kha mi pathum khan lo awm a bike a inphur kha an An thaw an tawng vel leh an light vel kan hmuh kha ka light in kan chhun a milo nghak ro ka tia in lam milo hrilh sak ro aw ka tia tikhan tan in awm kha chu kan phone thei chu ni tawh mai a insual ko tlan tur kha kan awm a ni mai maw tikhan Keini kha ka thianpa awmna lamah khan khami ka mipun te nen khan kan let leh a, kan lo chuang mahse in lam khan an hriat ve leh khan an rawn tlar ka naute ho leh ka thianpa chhungte ho vel kha kan kan dar khat bawr vel zing lam dar khat bawr vel a ni mai awm maw in kan thleng thei ve ta tawk a khatiang kha nia kha kha a ka thianpa thawmhnaw ho a silai leh a ipte pui te kha ka ak thei ta si lo a amah ka phur ang khan in ka han thleng chiah kha um pawh ni se amah chu rawn thleng tawh bawk a. A silai leh ipte pui vel kha ka rawn keng thei si lo a, khan na leh mai nge ka ti a, kal mai khan tum kha an lo phal ta i khaw si lo a, a eng pawh ni se khawvar ah kan la dawn nia an ti a, khawvar chutia kal dawn chuan ka ti a, ka thiante kha pahnih pathum vel kha ka hrilh a, ani ka hrilh kha anni khan midang an lo hrilh chhawng a ni aniang chu. Khawvar hma khan midang kha kan khaw pasal tha ho khan rawn insiam chiak si lai nen mi sawmthum vel khan khawvar rual khan motor te khan lo ngaihtuah kha lo nia. Tikhan Var ve leh khan kan tlan chhuak a, chhuah bawr velah khan a hmun kan thleng a, a hmun kan thleng hma kawngpui atang kan peng tur chiah kha chawfun khat engzan nge in awm an rawn ti ta mai kan khaw pasal tha ho kha, khatiang kawng khan kan khaw pasal tha ho kha ka fak khawp a, a silai leh ipte pui chu rit lova mahse hetianga mihring nunna la chhat thei sakawlh hi chu kan ramah hian a awm tur a ni lo tih kha an thupui kha lo nia. Aw aw a dik chiah kha kha. Umm kan khaw pasal tho khan kan um phak hma chu kan um tur a ni mai. A chafun lo zawk kha in leh tanga chafun zawng kha chuan kan um dawn an ti ta mai a. Mahse hmun kan han thleng kha leipui fing awm vel chu a la kalsawn a. Ka ta khan a lo thi hlauh mai a. Aw. A savawm te pawh kha kan zawn haw a maw? Aw aw. Kan zawn haw a, mahse khatiangah khan i ka thil tawn hi mi hian tawng tawh lo sela, mi hian tuman hi an khatiang kha tawng lo sela, kei pawh an tawng tawh lo tih hi ka duh khawp mai a. He dik chiah ang aw. A thil a sawm dan kha chu kha ka sawi thiam dan a ni mai a. A dik. A hrehawm ngawt ang i chan leh a i thianpa chan a kha maw? Amang an thlak dawn bawk, rilru hrehawm bawk. Nia. A hrehawm dan tur zia chu ngaihtuahna hi la thleng phak lo a hrehawm dan tur zia kha maw? Umm. A hrehawm a amaherawh chu mahni chunga han tlak takah chuan mipa silai keng chhuak keng chhuak ngam kan nih kha theihnghilh loh a ngai ve a maw? A dik chiah aw. Tin, in pasal tha te kha an fak awm ka ti hle mai khatiang rilru an pu kha maw? E, kan pasal tha ho chu an fak awm asin kan khaw pasal tha ho hi maw? Chelai sawmhnih bawr vel nge maw rawn ken chhuah kha le? E, khai. Kan ram chhungah hian a awm tur a ni lo. Tih kha ni tawp mai. A dik chiah kha kha an fak awm hle mai in khaw pasal tha ho kha. Hetiang te kha khami chanchinah kha chuan a ni deuh tlangpui mai a maw? Amaherawh chu khami thil ka thil tawnah a i mi a lo ngaithla te an awm takin thil chah duh deuh mai ka nei a. Khami ka thil chah duh hei chu Khatianga a thisena inbual khat te ka thianpa hliampui tuar kan bawisawmna kan inpuakna kan in a nunna rawn chan ta hial bawk a. Khami a ka tawn pawh khan ka rilru hi thaphanna eng emaw hmulthi han din deuh te, phut zeuh te khatiang kha ka nei miah lo a maw? Tin ka ngaihtuahna hi a buai miah lo va, i heti hian ka lo ti ta zawk lo a ni tih tur pawh hi tun thleng pawh hi ka ngaihtuah hian ka nei chuang lo va. Khatiang ka awm theihna chhan kha Pathian min venna chu ni ngei mai a. Chu bakah hei ti mai la, tet te atang hian ruih theih thil engmah hi kan lo khawih lo vang a niin ka hria maw? A dik ang aw aw. Khatiang kha tunlai thalai te pawh hian an lo ngaihthlak a, a lo hrianawm pawhin ruih theih thil khawih lo kan nihna kha min rawn en tawn ve sela tih te khi ka rilru a awm a. Ta kha thalai ho ka challenge na ve a ngai ila a dik pawh a dik in ka hria a. A thalai ho an challenge nan hian ka thil tawn hi mi hian lo hmang tangkai sela. Tin tunlaiah pawh hian hei extend eng emaw ah pawh hian ruih theih thil ti ho hi chu thisiu ka emaw eng emaw mithi ruang thisen han hmuh kha a khur chhe mai hian tam em em mai a. Tin, khatiang ti ho kha pa ruih theih thil tih hi an lo ni duh khawp mai a. A tlangpuiah a vai chuan ka ti lem lo na a, heng kan keimahni khua lamah te pawh hian ramhuai thawm tih te a tawng maksak tak a thawm ka hria a, mi nui nula nui ni awm tak ka hria han tia han sawi te, a pheichham ni awm tak ka hmu ti te khatiang kha hei an awm zeuh zeuh a, a ramhuai zai pawl ka hria ti te pawh an awm a, mahse a ti te pawh khan e chutia ramhuai zai pawl hriat tur a awm te chuan keini pawhin kan hre chak alawm kan tia an riah hnu lawkah Khami beisei taka kan riah pawh khan engmah thawm hi chu kan hre lem lo va. Amaherawh chu khatiang tih ho reng reng kha a hre thei reng reng ho hi ka tlangpui chu chuan a vai chuan ka ti lo a. Ka ruih theih thil ti jeep emaw zu lo nam deuh emaw an ni deuh zel maw? A kha thalai ho hian ruih theih thil that loh zia hi a hriat nan keimah atanga an zir chhuah atan tih loh hi a lo U tha ni tih kha min lo hriat sak se tih kha kan chah ve duh hrim hrim a nih chu khatiang ka thil tawn atanga keimah tawn hriat ka sawi a bikah chuan maw? A lawmawm lutuk e. Nia, ruihtheih thil hi chu a tha lo a ni tih hi kan hriat theuh a tha. He i tawn hriat te ngaihnawm kan lawm lutuk aw. Aw le, keipawh ka lawm e.